zong zong zara zara so an lo in fiam le to ka va han ning tak an zon ka thlena piang in an ball in min per zi le ngal a chang phei chuan tlei rol rol mai ni lo tlangwal te pawh an lo in khel ve thin mi chhai ching chu anom lo na a ma se kal tlang hi a nuam lo ka ti ru thin an zon ka thlen hma tangin an thawm chu a tha hle mai a an nui le ham thina an au rol le dial thin boka ball an petin an beng box si lova eng tak chu tiang mo ka ti ril ruwa ka va hoi phei chuan a bial deuh hian an lo dinga an din bial chhunga chuan putar niawm tak hi theilo hian an lo zuang niin chu tia thala in an pa emo an pu emo rual lai tur an lo ball kual ka hmu chuan ka sajak maya hey enge in ti ka va ti tuara an lo hoi thapa alaya putar ber chuan ha thodeuh hlop chung hian mami eng ni love ka in hlo ani hi ati maya midang chuan lo nui dar dara zak angreng fe hian ka kal santa atuk ka nakal ho chu tilai mun ka thlen chuan angai te bokin an lo bial le trai maya an ho na saphian mai box sia tlangwal pahnih hian an mal te thleng don vela sang hian hruian lo kenga chu putar chuan zuan khalen alo tum le pek a zuan khum theilo chu a tlusop le ni zela chu milom chuan tlangwal ho chu an lo nui a lo ni ka en renga kei po chu ka nui ve ta hok hoka putar ka ti ngot ka tar chu ala ni lo kum som nga po ala tin karing ta chi alo zuwa in mai po ni lovin ni to lovin zu in in le to zo ka ni ti hriat fa hran hi ania ama la chu a fai lo hle mai sia a mai chu a bal le ngala a kut te chu a khur der mai boka zan tam re ka pai lo ti alang rang mai bok papa ngai ni se atu le fa te rual lek bolin om lo tu min ron ena ti khan ka in hlo ti chu i hra thiam mai em a habal kar nui seu chung chuan a ron tia khatia an ti tir khan azuman tur an pe thin hi alo ni a ka kal le tur chuan kha kuwa ka theng che ka pu ti pa in ka the pheya ka in luana nei tu te fapa tlangwal tan tir so ma chuan pu ani lo uzara ani hi mi zong zong zara atia na sa fe mai hian an nuya ama la chu nui ring ber ala tang zui ka kal santa ka tlai ho piang deuh tho hian alo om ve zia rem lo chung hian min biak dan lo zong ve thin a kuwa le mai zial tur hon sak ka chim ta viau mai tlangwal ho poin uzar nen hian ni ru min no ti wak zel ma se ka be thadu wak lo nula ma nia in luate kan sia min zuamanga lo le na tumang ti te ka lawa hun alo kala kara liama kan khuwa chol mangin ni thum lek chamin ka hoa aizol kaliat le zan chuan ka in luana te tlangwal le a thian te an lo leng ve tria ya kan ti nu chuan pakhat chuan uzara kha adam lo sin a thi trep to ati tamaya ka ngai ven deuh hru mai an uzar chan chin chu an soi zui naka a hma chuan sarkar driver ani thin nupui po nei ve fa pakhat an neya kumthum vel atlinin an nu a uire a fapa nen an khosa a fapa chu kumnga niin malaria wangin a boral atang khan zu a in tlek mai ani ana atang point voluntary pension in a chuak rengot alom kes pakhat khan adu khunga zu te an zuara kha khan anun ati chezual uzara himo atlang walai chuan in khel athiam tok kan veng ai o point aizol te kan veng ai o point football te khel ve thin an tia an nu kes zek zok wang khan zela te atanga khanu khan atlan bo san le dai boxi uzara hi chu zungol vei mani se poi hi avan soilo tak fiam thu te hi thiam sin ama chuan tuna a in khu a tha theilu tuk aram te khu zau boxia anun chiat tak nu hian a hral thena a in te khu a te tok top khing khi ka in leng te soi ani uzara chu damdoin khuma chuan alo mu bel maya a taksa chu bunin a khu der chau hi ania a thluak ero a fim aniang kan lut min hmu khan alo nui heu mai
atong a fia lo em a atham chal bok nurse aron kala ni thum chung hian a chanchin engma kan threlawa a chung te in ni em in wangai sak lo ve aron ti bor bora rang ze thian o ni e ka u ani hi kan khuwa ka hosan lok hlanin ti hian alo ama ka thiam lo ani ka ti a katlangwal kalpui te le uzara chuan min mel kok mai adam doi tur than khat te lei sakin le a kor hak chu chiat e ma wangin ti sat man to vak lo le ke korbul ka ken sak chu kan hak tira ka wipes pai chuan a mai te a khut le khe te chu kan ruk sak nok noka kan ho san ta holama chuan tu ma kan tong lo kan ngoi miai mai kan in thlen ma kong sir pia zol zau lai tlai tin an in fiam na chu alo re duak maya kan hoi phei thapa ngoi rangin kan kal pela atuk na ka kal chu ka ril ru anuam lo hle mai uzara kha ka ngai tu atlat damdo in lama kal pen ka du hle nangin amania kan kal tho awangin ka kal talawa ka ti sual ta zanre ka elai chuan in chung tlangwal so ma aron tlan thlat khuta phok ru in uzara thi atia ka thau thura ka puan dana ka va hai rok roka puan pakhat chu kala chuak loka so manen chuan kan tlan chuak ta hlok hloka a in lua ve te chu kan va thlenga mi tlem zawng an lo om ve a in chung kan han lut chu bong ro tlem te chiar tham lek tak tak hi alo nei ve a khum soili chu kan han siam rema a lukham hnuaiah chuan leh khabu te tak te leh pencil nei lo leh zozial pahnih alo oma so ma chuan a thlek vut vuta a ak ta a ruang alo thlenga a in lua zim te a chuan kan thu khat ve bang maya tlai tin a in fiam pui zunau khat a hlo theina na zuan tir thin te nen chuan a ruang chu kan kil ve bam maya uzara chuan ka ti sat pek chu ala ha a hma ipte chu a por dewa so ma chuan a zuzena le kapuan zor deuh the fel po ni lo no lu top hi ron phora a en vungvunga ngoi rengin akle ta uzara sul nu tlangwal ho chu an in fiam ngai na in fiam le to a uzara mu tur om ve to lo a kho har thlak hi ka tia voin tlai phei chu chhun lama ru a tlak sek awangin tlai ni tlatur chu a eng mawi em maya muang changin kong ngai te bok chu zo in ka kala tlangwal ho po an lo rile nak naka ngoi rangin ka thira so ma ron tlan phaya uthan pui voin tlai chu I na cho ei khomang u kan tia are mang tero aron tia in vahan ngal tak ti pa chuan a rem thu ka hrila kan choi kham chuan an uzara chanchina bok kan lut le a thi nia alukham hnuaya mi alak le a kor oma le kha zor deuh kha so man ron phor pa in hi chiar vela kan tia zozial pahnih chu uzara hriat reng nan ti in an in zuk tawm hlom boka a le khabu ni om tak chu kan khewa milem nal lo tak tak in ziak te a ba ni om tak a zia te le a phek tom lama chuan horop nal wak lo hian than pui ani chu than puin ko ba le cigarette min pe cigarette ka zuk lo na are ta hle mai voin tlaya than pui alo lang lo than pui azin chung chu alo in ziaka kan ngoi le ta thiap mai a thi ni a ti sat malam ipte a le kha ka han phar le a kuziak sho shrip shrup rualrem lawa zia ti hriat fashan a hian leina tuma ka nei lo lain than puin ka u min ti alo ziaka ka in sum man lo uzar ti le tra kharwal ta a top ta